Awle, thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai kan han buk ve leh che u a ni. Hei ka channel hi la subscribe lo te kan awm chuan min han subscribe sak ve leh hram turin ah kan han in ngen thar ve leh a ni. Awle tun dinhmuna Mizorama ah chanchin ngaihven hlawh leh mite ih beng verh deuh lam hawi leh mi hawi zawng lam tun dinhmuna a lan danah chuan dampa bial by election tur hi a ni awm a kan hriat fur tawh angin election commission of India chuan hemi by election neihna atan neih hun atan hian November ni 11 sanghnih 25 a rawn ruat fel ta a tichuan vote chhiar hun hi. Ni ni 14 November 2025 a ni. Kan hriat fo tawh angin Dampa bialtu mla Pu Lalrintluanga Sailo chu vanduai thlak tak maiin chatuan ram min lo pan san a, chumi avanga by election neih ngai te pawh hi a lo ni ta a. Tichuan tun dinhmuna a lan danin tunah hian Dampa bialah hian voter Singhnih zasarih sawmkua an awm a, heng zingah hian mipa singkhat zaruk panga hmeichhia singkhat leh za sawmriat leh panga a ni. Tichuan khang ah a chhung ih statistic kha chu kan sawi tum em em pawh a ni lova tun dinhmunah chuan eh political party hrang hrang tena an candidate tur te hi tute nge tih kha ih kan han sawi leh ang a. Kan hriat theuh angin rorel lai Mizoram rorel lai ruling party ahh zpm chuan Pu Valsailova an ruat a mnf party hian Doctor R Lalthangliana a ni a Indian National Congress hian John Rotluangliana tichuan bjp hian Pu Lalhmingthanga hi an ruat bawk. a ni tichuan kan hriat theuh angin ah sanghnih leh 23 ih mla inthlanah khan eh bialtu mla a ni zui ta Pu Lalrintluanga Sailo kha a tling a khatah khan ih Pu Valsailova kha tih laia zpm Candidate khan Pu Rintluanga kha vote 294 khan 2023 khan ih a hneh a hneh lo a ni. Tichuan titi leng vel hrang hrang hi a awm ve thluah mai a, ah ruling nih vang hrim hrim a sawi lova a tling mai lawng maw han tih ang chi te ih sawi tur neuh neuh leh ah sawi thawm hriat tur neuh neuh te pawh a awm a, chutih lai erawh chuan. Hei tunlaia ih youtuber tam tak tena opinion poll an han lak ah hian ah mak deuh maiin doctor R Lalthangliana mnf candidate hi eh ringtu leh ah ka duh riau a mla atan pawh han tih ang chi ti tu hi ang a tam leh riau ang lui a chutiang chuan a tun hma inthlan tawh te kan han thlir let chuan. Nia a lan dan chuan ih Mizorama ruling party ih nihna chelh lai kha mi tena an candidate kha by election ah te chuan ah chiang taka tling nghal mai tura ngaihna kha rilruah chuan a rawn lian viau a chih lai erawh chuan tun dampa election dampa by election tur hi hrilh lawk har deuh mai a ni a rin lawk dan pawh sawi thiam pawh a har khawp mai. Tichuan kan sawi tawh ang khan ah ruling lam han sawi hmasa ila zpm hian ah Pu Valsailova hi candidate atan an ruat kan tih tawh kha. Ani hi Pu Valsailova hi kum 46 mi a ni a tun dinhmunah hian kan hriat theuh angin 2023 mla inthlan hma deuh eh mla inthlan hma tih lmc inthlan hma deuh khan ih zpm a zawm a eh tichuan khami 2023 mla inthlanah khan dampa bialah khan ih zpm ticket in a ding a ih a tling lo hlauh mai a amah hi west phaileng khua a ni a west phaileng hi dampa bialah chuan ah khawlian ber pawl. ni te pawhin a lang a ih chu chumi khaw chhuak chu a lo ni bawk nen hengah te hian beisei chu nei sang ve viau ang tih te pawh rin theih a ni tichuan umm doctor R Lalthangliana mnf candidate ve thung hi tun dinhmunah kum 69 ih a upa a ni tawh a mnf ticket hian mla vawi ruk lai a tling tawh a Lunglei North constituency a nih laiin vawi li Lunglei West. Constituency ni laiin vawi khat leh South Tuipui bialah vawi khat a vaiin mla vawi ruk a tling tawh a ni. Tichuan Cabinet Minister hi term thum a ni tawh a, ah tun dinhmuna Mizorama politician kan neih te zingah hian ah chanchin sawi tur ngah ber pawl hi thlang dawn ta ila a tlar hma lama thu phak te pawh a ni awm e a ni chanchin hi thui tak sawi tur a awm a tun tumah hian mnf party hian ah an Party senior vice president te a ni bawk a ih tlin ngei beiseiin he biala by election atan hian an rawn theh chhuak a ni tichuan congress party atang hian sawi tak angin Pu John Rotluangliana a ni a ani pawh hi politics ah hian a mikhual lo viau mai a hei tun dinhmunah hian kum 67 a ni a. Congress party ticket hian vawi li mla a tling tawh a ah khawmi Lokichera bial a nih lai khan vawi hnih leh Mamit bial ah vawi hnih mla vawi li a tling tawh a ni pathawmna tak ah tawngkam pawh ih frank ve tak a nihna chen te pawh a awm a chutiang chuan a chet tawhna lamah chuan chena duak duak thei ve tak ni hian ih a lang a hma an lak. te pawhin ahh pa tho thang tha tak ni te pawhin a lang a ni tichuan tawp berah kan bjp candidate hi Pu Lalhmingthanga a ni a ani tun dinhmunah kum 50 a ni a 28 khan ahh Zoram Nationalist Party znp a nih lai khan Dampa bialah lo tling a lo ding tawh a a tling lo hlauh va tichuan 2023 khan. Ah congress party ticket in dampa bialah hian a ding leh a ah a tling lo leh hlauh mai a tichuan umm chumi hnuah tun hnai deuhah bjp party hi a zawm ta a tichuan tun tum by election ah hian ah bjp lam pawh hian ani hi ding awm ber nia an ngai te pawh. a ni ang e ih an han din tir a ni din tir an han tum an han theh chhuak a tichuan ani pawh hi pa tha tak pa fel tak a ni tih chu hriat reng mai a a chanchin chi hrang hrang min han sawi hian khatiang kha a party pali tlem a Mizorama party langsar deuh leh ahh candidate han nei thei tur awm deuh va rin tena. An candidate te an ni a independent te hi an awm lo turah te pawh ngaih a ni a hetiang by election ah chuan an awm maithei bawk a eng pawh ni sela engtin nge ni an inthlan hun leh an inthlan campaign chhoh velah hian boruak an neih zel ang hi a hriat lova ah chuvangin thlir thiam pawh a har viau mai ruling lam han ti a han sawi hnawm viau a ruling lam te hi an tang khawp mai a eng pawh ni se ah kan boruak tawn zel dan tur leh. ah a result awm zel dan tur chu hunin a la hriat turah a ngai ila tikhan engpawh nise ngun takin i lo thlir zel phawt mai teh ang u.